Pu Chairman leh zanin a helai lo kal zawng zawng te kan MP candidate Pu Richard Vanlalhmangaih te Minister dang te MPF lama tanga lo kal hun hlu tak senga min rawn uap tu te chibai ka buk cheu a, tukinah Darli ah kan tho a, kan inbual a, tichuan Mami District lamah kan rawn feh chhuak a, kan hmun kan thleng thla a tichuan khawkua vel niin ka hria. Chutah chuan hun kan hmang a, thu tawi te kan rawn sawi zel a, helai kan rawn thleng tur hi kan nghak hlel khawp mai a, amaherawh chu min lo dawngsawng tu khua te khan min lo nghak hlel ve zel bawk sia, mi chelh rei khan tum ve zel a, khatia han tih neuh neuh khan kan beisei aiin kan rawn thleng tlai ta deuh a ni. MP tun thla ni 19 kan han thlang leh dawn a ni a. Kan ramin hun pawimawh tak a hmachhawn dawn a ni a, he MP kan thlan turah hian a hmasa ber atan Mamit Constituency, Mamit District mipui zawng zawng te zpm party candidate lo thlang a, in vote hlu tak lo pe turin kan ngen hmasa cheu a ni. Lok Sabha kan tih hi. House of the People tih a sawi a ni bawk a, ka hma lama thusawitu Pu Tete te pawh khan an sawi tawh a, member 143 an awm a, chung 143 zingah chuan Pu Richie hi telh ve kan tum a, a telh theih ngei a tel theih ngei pawh kan beisei a ni. India ramah hian tunah hei NDA kan tih te, India kan tih te hlawm lian tak tak an awm a. NDA ah khan a member zat chu Pu Tete khan a rawn sawi tawh a, India ah pawh NDA ah khan member 346 an awm a, India ah khan 170 an awm a. NDA ah hian tang ho pawl hrang hrang party hrang hrang 18 an awm a, India ah hian Party hrang hrang 60 an awm a ni. Chumi kan sawi kherna chhan chu NDA pawh ni lo, India ah pawh tel miah lo kha an allied, tanrualpui pawh nei chuang lo khang ho kha party pakua an awm mek a, chung ho chuan member 50 an nei a ni. Vawinia zpm ina kan candidate kan thehchhuah hi. Parliament a a luh hunah an allied tanrualpui pawh nei chuang lo. Party lian te thuhnuaia kun tum lem lo tei lut ve hawih hawih tur kha MP kan nei dawn a ni. A ropui viau ang. Tin hei Mizoram political history kan en chuan Lok Sabha MP hi pariat kan nei tawh a, 1971 atanga vawiin ni thlengin pariat kan nei tawh a. Chutah chuan 1977 to 80 ah khan Pu A Rothuama MP kan nei a, Lok Sabha chu chu Independent MP a ni. Tin 1998 ah khan Doctor H Lallungmuana kan nei a, chu pawh chu Independent MP a ni. Independent MP member parliament a neih te hi a hlu khawp mai a, khalam kha nakinah tawi tein ka sawi zau ang a. A nih leh zpm MP candidate chu lo thlang ta ila parliament ah chuan Vanlaia tla ang mai a nia nga, a tan thil tih var awm ve te pawh kan ti mai thei a. Chutiang chu kan thlir dan tur a ni lo a ni. Amah thununtu, control tu, party lian an awm dawn loh avangin kan ram tan zalen takin a duh ang zawng zawngin a tal thei dawn a ni. Chu chu India ram Article 105 in Freedom of Speech, Member of Parliament zawng zawng te kha an duh ang ang an sawi theihna tur Freedom of Speech Article 105 hnuaiah a pe a ni. Chu bakah Member of Parliament, Member Privileges kan tih, member an nihna anga an chet theih dan tur te kawng hrang hrang India Constitution hian Parliament member te tan a pe bawk a, chu chu a sap tawng chuan immunities te an ti a. Parliament chhung an awm lai phei chuan Police khan an man thiang lo hrim hrim. Session an tan atanga an ban leh inkar ni 30 chhung pawh awh ta se, khami chhung khan dan anga man theih pawh an ni lo a ni. Tin mla te pawh a ni tho mai, Parliament member te hi Assembly House chhungah thil eng emaw kan sawi te hi tuman case an la thiang reng reng lo. Pu Richard-a pawh, Pu Richie-a pawh Parliament-ah thu sawi ta se, State kan thenawm Manipur chungchang, Zohnahthlak chungchang eng emaw te pawh ban vain han sawi chiam mah se, tuman case-ah an la thiang lo a ni. Khatiang khan Member of Parliament te hi India Constitution hian zalenna sang tak mai a pe a ni. Sangha zakua 52ah India hian Lok Sabha kan nei tan a, vawiin 2024 a lo ni ta a. Member of Parliament India in a vawi ngana a thlan kum 1972ah khan Lok Sabha member kan nei ve chauh a, ka sawi tawh ang khan pariat Lok Sabha member kan nei tawh a, Pu Richie hi a pakuana nih ngei theih nan Theih tawp i chhuang u. I tang hle ang u. Zpm hi Register Party kan ni thin a. Tunah hian eng nge kan nih tak le? Recognized Party kan ni ta a ni. Recognized Party kan ni ve ta tih hi a lawmawm tehlul nen hianin lawmna chang pawh hi kan hre chiah lo a, a lawmawm em a kut i beng ve hrim hrim teh ang u. Recognized Party kan ni. Tunah hianin Recognized Party pathumin candidate kan nei dawn. Zpm in an nei ang a, kan nei ang a, Congress in an nei ang a, mnf in an nei dawn. Chung recognized party zingah chuan mahni mala ding awm chhun inti mai teh ang, central ngheng lo awm chhun chu zpm chiah hi kan ni ta a ni. NDA in member 346 an nei a, political party 18 tang ho an nia. A tang ho 18 zingah khan mnf tih hi fiah takin a inziak a ni. Chumi awmzia chu vawiin hian Mizo National Front, Mizo National Front inti ngat hi bjp nen an tang ho a ni. Party upat viau te pawh i lo tha lo amawn le aw ka tia, an dawi zo ta nge mawni? Keini la naupang te kum chhiar tham pawh la ni lo. Mahni mala Central mawng zawm miah lova MP kan han chuh ngat mai hi a ropui ka ti khawp mai. Mnf candidate chuan NDA ah ka thu ang an tia. Chumi awmzia chu bjp te nen hian kan thawk ho a, kan tang ho a. Ka tling a nih chuan bjp te nen feh kawng khat kan zawh ho dawn a tihna a ni. Congress ni se National Party an ni a, Mizorama Congress hian anmahniin zalenna famkim an nei lo va, Central thu lo chuan mla candidate pawh hian final thei miah lo a ni. Keini zpm te chu Central lam final pui kha kan ngai lo reng reng. Regional Party, Tualṭo Party kan ni a, heng hi kan ram kal zelna atan kan chhawm nun hi a tul khawpin ka hria. Hei tawi te tein kan hriat tlan atana pawimawh kan sawi chho hlek ang a, zpm ṭobul hi a ropui ka ti. Chumi din chu ni tih tur awm bawk si lo. Ram veitu, Mizoram chhunga mite, Mizoram pawna India ram hmun hrang hranga mite. India ram pawna mite, kan ramah rorelna tha awm se duhtu mihlim te, tawngtai mite, lo neitu te, taxi driver te, thalai rual te, chung ho chuan an vei chhuah a ni zpm party hi. Nakinah mithiam te pawn zpm tobul hi an la chhui an la chhui ang a, a dintu awm pawh hi an chhui chhuah zawh hi ka ring bik lo. Ram veitu inhlawm khawm, kal khawm chutiang chuan kan din a ni. Zanin a lo kal zawng zawng te inti mai teh ang. A MPF lam te kha chu kan huap em em lo a ngai thai la. Ram veitu lo kal khawm tawngtai thin ten zpm hi kan tawngtai chhuah a ni. Tichuan, Sanghnih 18 inthlan kan hmachhawn a, Sanghnih 18 inthlan pawh hi engmah an ni lovang, inthlan hmain an keh darh leh ang min tia, tichuan in kan a inthlang ta a, Bialriatah hnehna kan chang ta a, kan han kal zel a, e, engmah an ni chuang lovang, an chhungkua an buai ang, pawl pawl an tiang a, an darh vek ang, Sanghnih 23 inthlan pawh hi an thleng zo lovang. Nihna an inchuang a min tia. 2023 inthlan kan han hmachhawn leh a, kan MP candidate pawn a sawi tawh ang khan mla 27 kan nei ta a ni. A mak hi ka tia ka ngaihtuah thin a. Party upa tak tak te nen kan in mipui vote kan inchuh a. Chutah chuan mla 27 kan han nei ta a ni a. Sangha zakua sawmriat pathuma Mizoram siam tha tura rawn chhuak IPS hna hna pawimawh tak kalsan Pu Lalduhawma chuan a kum sawmlina kuma chiah Mizoram Chief Minister a rawn ni ta chiah a ni. Sangha zakua 83 kum tawpah Mizoram a rawn chhuak a. A kum sawmlina kum tawpah chiah an siam leh ta bawk a nia. A mak ve lutuk asin he thil hi maw? Pathianin kan ram a hruai dan hi a mak lutuk. Politician kan ni a, keini pawh minister kan ni a, kan ro kan sual a, Pathian min ruat anga kan awm loh chuan keini chu min phum bo anga, mi tha dang min pe leh tho ang. Kan ram hi min pe tho ang. Ti tha duh mang lo te tih chhiat theih loh khawpin Pathianin kan ram hi min ven him sak a ni. Vawinia Minister te kan ni ve a, a chhungkhur kan han hmu chiang a, mahni lam inhai vur chakna zawng zawng hi a nihna takah chuan a bo zo vek emawn le aw ka ti. Kan sorkar chhungril kan en hian Minister rual ho hi kan mang ang a ni. Thil kalphung dik lo zawng khan kan lo kal nasa tawh lutuk a, a dik lo zawk kha a dik emaw kan lo ti tawh a. Chung chu vawiin hian a siam that hna kan thawk a ni. Chu kan chhiatna chu a lo thuk tawh em avangin in beisei anga kan hnathawh hi a lang chak lo deuh a nih pawn, Tuar chhel taka min tawiawm a, min tawngtai pui a, min thlawp turin ka ngen duh cheu a ni. Inthlan lai te pawn kan au thin a, kan sawi thin a, politics hi tute ta nge, tute khelh tur nge? Nun uluk lo te, zu rui thin te, eiruk ching te, chung ho ta chu a ni lo. Ram hmangaihtu Pathian hma kun thin te ta hi ni. Chu politics chu ni vawiin hian kan aupui. Chu chu vawiin kan lo kal chhan hi a ni. Zainah pawh ka lawm em em na chu kha helai hian nu pakhat tunge hming kha zai kha i thuam i maw kan fiam chak deuh a a nula thunah chuan zai thiam ngawt ang han ti a ka chak deuh a a rawn din khan amah kha ka en mai lo a zai thiam kha ka ti khawp mai a chu nula chu a va zai thiam e ka ti a kan en chiang a nula chung lam hret kha a lo ni tawh a. A ropui khawp mai. Kan chairman in rem a tih chuan Zai leh hial sela a tha ang. Vawinia pawh Pu Richard Vanlalhmangaia MP candidate ni turin a rawn inpe a. Mizo thalai tena kan ngaihsan em em Lalnghinglo Hmar te, Pu Tete te politics huang chhungah an rawn lut a. Midang tam tak sawi tur an awm ang. Chung ho avang chuan ram mipui tam zawk hi kan thla a muang mek a ni. Kan han inkhawm ve a, Kohhran upa ten min han chibai a, nu ho ten min han chibai a, kan thla muang te ni aw an han ti a, kan kut pawn han thlah hlei thei lo a, kan tawngtai pui reng cheu ni aw an han ti bawk a. Tun dinhmunah hi chuan kan ram hi kan ngaih a tha rih in ka hria. Chu chu eng nga tinge a lo awm kan tih chuan mahni zahawmna pawh ngai pawimawh thei lo a mit tha ti mai teh ang. Vantlang leh Kohhran pawna mi pangngaia an ngaih ten politics an luhchilh ngam vang a ni. America President hmasa ber George Washington-a te kha America President nih kha duh miah lo a, an sawm lui nasa lutuk a. Tlawm ngaihchhuahin President kha a rawn ni ta, term hnih a ni ta. Term khatna khan ban a tum a, ni leh hram rawh an ti a. Vawinia pawh hian MP kan inthlang dawn, mipui vote chu kan inchuh ngei mai. Amarawh chu vote kan duh lutukna lamah te hian thubelh chian dawl lo thil chi hrang hrang te kan chhak chhuak thiang lo a ni. Party dang beihna finfiah hleih theih si loh chutiang inbeih te chu kan tih loh hi a tulin ka hria. Tun hnaiah pawh 2023 inthlanah chuan zpm hian bjp pawisa an hmang tih ten party thenkhat chuan min au khum a ni. Chutiang chu kan lo la nih chuan ka cho che u ka ti a, tun thleng hian min la hmachhawn ngam an la awm lo. Tichuan mipui hnenah khan Thubelh chian dawl lo hmangin kan inbei ta nuai nuai mai a, a mawl mawlin kan awih nasa a, kan hmasawn pui loh tur thil kan sawi huai huai a, politics chhiain kan thluak a thunun a, inhaw miah lo tur thenawm khawveng te kan inhuat phah a, chutiang politics chu kan ramah hian a lo zalen rei tawh. Chu chu nang leh kei hian kan tih tawp ngam a ngai. Politics ah kan tel ve a nih pawn, mla kan nih pawn, Minister kan nih pawn, MP kan nih pawn, kan chhungril bera thil tha tih duhna kha a hmasa ber tur a ni. Chumi a tel loh chuan MP tha tak a nih theih dawn loh, mla tha tak a nih theih dawn loh, Minister tha tak a nih theih dawn loh. Chu chu zan ina lo kal khawm te hian kan rilruah hre tlang ila tha hlein ka hria. Keimah Ministry enkawl hei Food Civil Supplies ah te pawh theih tawp ka chhuah ve ni. Nikum November ah National Food Security Act hnuaiah buhfai a thlawna sem te India sawrkarin a kalpui a, khata a kalpui atang khan buhfai lei tur te a vang ta em em a, a to bawk a. Theih tawp kan chhuah a tunah pawh hian a nihna takah chuan khawiah pawh hian kal ila thlamuang hian ka awm lo reng reng. Buhfai ei tur kan neih loh hlau reng rengin a leina tur pawisa kha nei mah ila duh duh khawp lei tur kha a man to lutuk kha lei kawp thei bawk si lo. Mipui hnena thleng tawk vel lei khawm tur kha kan zawng a, a kan han buai khawp a tunah te pawh hian. Amarawh chu furpuia kan buai lohna turin sawrkarin theih tawp kan chhuah a. Ration card var zingah mi rethei card pawl emaw card enga awm duh awm tul ti ve kan awm a nih chuan tuma sawipui ngai lovin chung ho tan chuan card pawl emaw card enga an awm theihna tur remchang te kan siam bawk a, chutiang te chu mipuite pawh hian kan hriat a tha a ni. Tin, Land Revenue ah te pawh Mamit khawpuiin harsatna kan tawk tih te pawh ka hria a ni. In hmun pass teh duh, LSC neih duh, chutiang te pawh chuan kan duh angin kan nei mai thei lo tih te ka hria. Eng pawh ni se theihtawp kan chhuah. Minister tlawn kher emaw, Minister ziah tir kher emaw ngai lo va, nakin lawkah chuan ram teh duh ten awlsam taka an teh zung zung theihna turin zpm sorkar chuan theih pa tawp a chhuah a ni tih te min lo hriatsak ula, a tawp ber dawttu tan inti teh ang. Social worker ka ni a, nizanah zan dar sawm velah inleng ka nei tan a, a hma pawh khan an awm vek tho a, an rawn lut hlawl mai a, dan hre mi an nia. Kan titi bawrh bawrh a, kan nui bawk bawk a. Politics tha leh tha lo, politician tha leh tha lo ka tehkhin thinna te ka lo sawi a ni. Hall chung khi pawp ta a. Rual rawn sur a, tui a rawn dir a, belin kan lo daw a ni. A chung a rawn buh thlakna lai tak kan tih phui loh chuan dawh thin mai la, dawh zel a ngai dawn. Mahse politician tha chuan dawh ringawt duh tawk lovin a chung phui lo kha a han ti phui dawn a ni. Chu chu politician tha tehna a ni. Kei pawh social worker niin mi rethei te tanpui reng rengin hun kum 18 chuang ka lo hmang tawh a, a sawt lo em em a ni, sawt lo tak khi ni ringawt mai a ni. Amawr chu vawinia chuan minister ka lo nih ve takah chuan ram leh in leh lo chungchanga mang ang te tan minister ka nihna level atangin thil tha kha hun rei lo te chhungin ka lo ti thei ta a. Ration card chungchanga duhsak tu nei ve lo, kan tanpui duh si, kan tanpui thei lo te tan vawiinniah hian thil tha awlsam zawkin hun rei lo te chhungin kan lo ti thei ta a ni. Chu chu politician tha te chuan chutiang chuan an thlir tur a ni. Mamit District pawh hi ka vei ve khawp mai. Aspirational District kan ni a, Mizoram District ah chuan a hnufual ber kan ni, puih ngai District kan ni. 2023 a kan candidate Puai Zorempuia kha tling ta lo va, ka ui khawp mai a, ani pawh kha mi tha tak a ni. A tawp berah chuan Kristian kan ni a. Engatinge Kristian ni si kan va han induhsak lo e aw ka ti thin. Party leh party ramri kan kham a, anni chu kan party ni lo, anni chu chuti khati kan intia. Kan induhsak lo lutuk te hi a mak ka ti. Pathian nung ringtu kan niin lo ami? Kan party an nih loh pawn puih an ngaih chuan kan pui mai tur a ni. Tin, eirukna te pawh hi kan mihringpuite hmangaih loh lutukna avanga lo awm, Siamtu Pathian kan zah loh lutuk vanga lo awm ni hian ka hre thin. Dik lo hi kan ramah a tam lutuk. Pu Duhawma hoin kan han bei anga kumin chhung kan beih chuan kan phiat fai teuh hmanin ka ring. Kan thaw hawk ang. Khawvel ram dang te kan hmu a, kan chung en em em vek ringawt mai te hi a rilru nat thlak ka ti tak zet a ni. Pu Famkima hnenah, hei Deputy Speaker hnenah hian India hi ngati nge maw khawvelah hian kan san vak loh mai le kan tia tuk inah. Nia sin, motor intlansiakah te pawh hian India hi Top 3 ah hian a lang ngai lo reng reng a, Olympic ah te pawh hian a chhan i hria em min tia, hre lo ka tia, a hnung ber a chak deuh a rawn tlan thin vang a ni tia, chak deuhin kan tlan a maw pawh ti ila a hnung ber a kan tlan chuan hma kan sawn thei lo a ni. Chuvang chuan zpm mipui te tiin kan address mai cheu nga, party hrang pawh kan lo awm mai thei a, tun tum MP kan inthlangna turah hian, Zpm hian MP kan nei ngei ngei a ngai. Mizoram tana tih kan tum, zpm in tih kan tum, Pu Lalduhawma'n Mizoram tana tih hlawhtlin a tum, a tih hlawhtlinna kalkawng atan Delhi tlanga Mizoramin zpm MP tu party dang mah ina an thuhnuai miah loh tur chu chu kan neih ngei theihna turin Pu Richard Vanlalhmangaia hi kan thlan thlin ngei a tul a, in vote hlu tak ka dil sak e, ka lawm e.